si bai vek u iflen and mireya channel a kan no let ta a kan channel te min no like a min no subscribe sak turin kan gen le vek chewa tun truma hi chuan chapau thatlo zia kan ngai tla ho le dona thingkung chapau ti thon thu ngai thale phot mayang a man lai hian ram hnai mun leili taka hian thingkung pahnih hi an dinga thingkung pakhat chok chu theipui kung ania pakhat chok chu theihai kung ani theihai kung jok chu nun nem le hlim thei tak mai ania fawanga lo thlena piangin sawa ti chu lo kalin theira ti chu an ron tlan thina chongjong ti chuan azara bu an chepa vamur ti chuan la an sak sak thin theihai kung chuan an zawai chuan alo lom thiam em ema sawa zong zong ti chuan an zai pui thin thingkung thilphal takania a dei hlim nuam tak chu khwal zing ten chulha dam nan an hmang thina nget takin ading tlat reng thin thli in na takin chema se ading nget tlatani ma se theipui kung ve thung chu a thilphal ve lawa a uikom em maya alandana ringot amwai thina theihai kung aya a chan jok wang le a hna te chu a hrin that jok awang chuan a chapau em thunga a hnuaya te chuan tuma a thutir phal ngai lawa a hna chu a ti tlawak mai thina sawa te po azara fuk a phal lawani thlifim chuan theipui kung hena chuan engwangin nge i chepau ema thingkung dang ti pon dei hlim an nei ve vek alo tia theipui kung chuan ani te chuan tinge ka dei hlim hnuai a kher mi ti thut an tum ni alo ti ve thunga theipui kung chuan a chan chu mo thingkung zong chong te hian ke anga dei hlim nuam an nei ve lo awang ani a han ti le a thlifim chuan nang ti ti pui chu om zia om lo hle mai a han tia sawa ti chu theipui kung bula chuan an lo thloka hei kalchon ru theihai kunga son va fura u kasam om dan te hi inti chhezo don alo tia thlifim chuan sampo i nei lo kha alo tia theipui chuan ani chuan ka na om dan inti chhezo palange han ti non le shama theihai kung chuan theipui kung hena chuan sawa ti khan bu an chhep du ringut ani kha izara ti khan sawa reng an om i phal lawa an moi te lul nen la moi tak tak te an sa a han tia theipui kung chuan an hlasak anin om thei si chuan kabul na ya tuma an om ka phal lo ka na moi tak tak te hi an ti chhelo palange atia idu le izara ti khan om tir ta che ki ain i hniam jok poka tia han en mai po hian i tha jok thei lo shim shim eng tikong po in a han ti le shama thlifim chuan theipui kung hena chuan he ente itima ma ani alo tia theihai kung chuan thlifim hena chuan apoi love kanat pha hleinem toy jok ni hi thil thalo ani hleinem kani na ang hian ka hlim thawalom alo tia ni lo liam zela theipui kung le theihai kung ti po angai ang bukin an la oma theihai kung chu ni leng chuan hlim takin anuya azai buka theipui kung ve thung chuan tuma abengai lawa ni khat chu khwai rwal ti chuan ram hnoi chu an lo luta khwai lal nu chuan theipui kung chu a han mu chuan a ot ta hle maya he thingkung hi alianin a nget thaboka kan chena atan du thu sa mani hi heta hian omna tur kan siam don nia a han tia theipui kung chuan min no she thiam te tunge i omna atan i siam thei ti suya i zuban tak tak ti kha kazar le ka hna hian an om karem ti lo ni lengin in thomri ka shi pe lo thil dang thazok ka ti angai ni hi atia thingkung ram hnoi zung kai inia enge thil ti tur ka nei ti chu enge om zia ti in khwai la nu chuan han zota theipui kung chuan engpo helaya hian khang thlok thei beng cheng ho kha lo shwai su atia theihai kung chuan theipui kung hena chuan khoi zu siam tu khwai an nia khoi zu ti chu atangkai sin an zu siam tur chuan thingkunga an in sak ve angai lum
kan in tran pui ton no chuan eng tin nge in puklang takin kan om theiang ni alo tia thei pui chuan khovel ni phung hian kazar te hi ati chedu ani chuan ngit le moi tak hian min siam lo tur ania ke hi moi taka leilungin min siam ka ni si chuan moi taka om zel hi ka thlang zawk tinge min lo hril fi a khovel pian ken leilung ni phung hi ingai pui mo viaw ani chuan ani dan ang chuan omro khwai ho so an omna turin in sak iphal boka tuna min she thiam ani chuan atia thei hai kung chu thei pui kungin an kuma wang chuan aril ru an hle maya nga se ngoi athlang ta zoka ti chuan khwai te chu kovin azara chuan an chena tur saturin a shilta a khwai ho chuan thei hai kung ni na chuan ingil nei hle mai kan chena tur sakpo kan phur to khop mai irim po atui lutuk antia thei hai kung chuan khwai lal nu ni na chuan kalome lal nu za alo tia khwai te po chu thei hai kunga chuan thamuang takin an cheng ta a an thom thlok ri le khoi zuban te vel chuan thei hai kung chu ati boi ve lova thei pui kung ero chu ambulo om te chu an khum shep zela sawa te chu havin in ben cheng lutuk sham rang su ti in ashok shep shepa karei lo te nuwa chuan chulai ram hnuaiah chuan thingkit tu pahnih hi an lo kala an in sakna tur thing an mamo a thei hai kung an hmu chuan ki an tum ta a an du thu sam tak ni in an hria a mase pakhat chok chuan thingkung zara khwai bu om chu a han hmu a khwai chuan alo zu kang ti an hlo awang chuan adang zong zo kang an tia apia dewa chuan an kal zela thei pui kung loading chu an hmuta a thei pui kung chu asang thaboka an lom hle maya ti chuan abula chuan shrei chuan an chek ta a thei pui kung chu a chapa ram hnuai chhuah san chu adu lo em awangin sawa te chu angai ta hle maya analutuk engtin nge min ti an tum ti in a chap soi soya thei hai kung chuan ral khata tangin alo thli renga khwai te chu kawin tinge in va re ve a enge in ti a han tia thei pui kung son har satna atoka kan pui angai ni atia khwai lal nu chuan ani zong ama chau a in ngai tu a engtik lai pon a thin rim renga abul om ti angai thei bok si lo ingwagin nge kan chan puyang atia thei hai kung chuan tuma lamchang anei lo awang tak chuan chan puila ka ti ani atia tlifim chuan ke chu khwai lamchang ka ni e angai dan kha kapome alo ti ve a tlifim vek chuan a chapau em ringa khwai ho azara ti khan omtir phalta se thingki tu te son an kalsan mai tur a phutok shimna adung ani hi alo ti le a thei hai kung chuan nilove thlia engtin pon thei pui kung chu lo chimoi lo to ma che tiangin kan ti tur ani lo kan chunga mi anun ron wangin kan nun rong ve kher tur tina ani lo heram hnuai hi kan vai kan ta ania chanpui ngai lai berin kanin phatsan tur ani lo alo tia khwai lal nu chuan thei hai kung hian ati dikani thei pui kung chu kan pui tur ani atia a thui hrai ho te chu akawa an zawai chuan khwai bu atanga lo thlok chuakin thingkit tu te omna lampan chuan an thlok pheita a an beng bul le an hmai zona te chuan an ba chei buai ta a thingkit tu te pani chuan an tungpo chu an in hriton thei talawa khwai chuan azuk mai chu an hlawa an au che chul maya chulai mun chu an kan chat san ta thuaya thingki tu te an kaliam nu chuan thei pui kung chu anung chang le tongkam te amoi lo chin em awang te chuan pui ti in a in chir hle a khwai ho hne na chuan kati pal tak sitani min ngai dam ro u nang ni ang tluka tha min chan pui thei tu an om lo atia khwai lal nu chuan kan bula ni lo thei hai kung bula lom thu chu isoi don nia e bedu ngai lova
englai pun alaka inun rong em renga ama son puitur che in min thlem ani atia theipui kum chuan thei hai kung hina chuan ngaidam chu adil ta a kati palani kati swal ti ka hri thiam ta kani nang lo vika ma che keima ni chewa hian danglamna kan nei thewani moi lo takin ka om to ngai lawang inva in min ngai dam teu atia theipui chuan azir lai azir pha ta a chumini atang chuan tu ma a an khum to ngai lo thei hai kung te nen zai havin sawa te po azara te bu che a phal sakta a thei hai kung le theipui kung te chu in chan thaber anita ani chapau na hian ra tha a chua ngai lova midang te nena in kung kaina ki chetu an ni fo thin top ta